Olalpa Imalso Melu Kanen Kim Juma Alang Tina Vanghian Lom Thu Kan Soye Manga Inale Kong in Chulalpa in Entran Kandong China Leimalso Nabuin Lalpa Li Fraluin Lowin A Tur Sulo Ma Se Wangataran Rule Boma Se Kalom Se Lam Kachanam Patian Kanti Chau Tina Min Polter Liang Che Ikarang the Toropui Takjum Del Pazena Yen Isu Ropui Takin Leng La Ilal Zia Romlantir Liang Che Kan Nena Anuin Puang Chok Le Turin Le Iuji Palau Kir Tu Zong Nena Puang Puang Chok Non Le Turin Ifa Pa Isu Krista Minkron Dile Amen Le Zena Hian Bible Chang Pakat Mangin Pathian Thu Mangin Kanin Pol Lenga Lau Kir Tu Te Do Thi Taka Min Ngai Kha Saka Bible Te Kewa Kan Thu Soi Te Dikema Diklo Lai Te Tem Han Khak Sual Lai Te Han Lem Sual Lai Te Kanem Tieng Te Khang Luk Takin Lau Ngai Khau La Tin Thu Kan Soya Pathian Tu Thu Soi Har Mem Maya Thu Soi Song Song Pathian Tu Soi Har Bening Ka Fria Tham Tu Te Chu Han Soi La Chia Don La Chung Ka Chia Thiam Zu Zu Vieng Karinga Ma Se Thu Nunga Ni Chu Alo Lang Le China Kan Lau Soi Sual Pal Te Kan Lau Trong Rang Pal Lek Te Ni Chu Min Ngai Dam Min Se Thiam Min Lau Fui Sau Sau Turin a subscriber Te Le Lau Khir Tu Te Lai Unau Te Ka Som Chu Ni Pathian Tu Mun Khatami Kan Cheng Pathian Tu Tiang Lim Ilo Chiarin Ilo Ngai Thang Hosea Buruk Chang Na Ka Chiaranga Arim Chanai Kan Tom Bido Ni Pathian Tu Tiang Lim Ilo Ngai Ilo Chiarang In tho ina du lovin khong ina ka du sia Haral Thilhan Te Ai Chuan Pathian Siat Na ka du zok ani Pathian Tu Kan Chiar Tak Te Lalpan Kan Zatan Mani Som So Se Zaina Yan Thuo ina Ti Kha Pathian Thupuya Pan Kadua Thuo ina Ti Kha Thupuya Kan Manga Tin Bible Chang Dang Te Le Arim Chan Dang Zin Khovel Thilam Tang Pang Te Po Kan Shet Ang Chin Chin Te Po Kan Han Shoot In Kan Han Lakoi Le Don Nia O Kan Lakop Le Don Nia Ole Helai Bible Chang A Se Hiam In Thoi Na Du Lun Khong Ina Ka Du Sia At Ini Om Jechan In Thoi Na Pathian In Lan Mo Lim Thil Tha Poti La Khong Ina Kan Nei Si Lo Chuan Kan Tan Om Siom La Fang Khong Ina Mai Haral Thilan Te Valan Ma Ila Thoi Na Kan Nei Si Lo Chuan Kan Tan So Chung La Fang Tunai Chu Yuji Pai Ken Fu Thei Ai Thil Ka Chok Lek Ka Chok La Gul Gula Te Kan Sars Kan Ena Te Kan Tikwa La Khovel Thil Kheng Mak Te Le Khovel Ain Bua Sei Dan Thil Te Eng Ma Kan En Ver Thina Min Pathian Kremun An Fan Te Vanak An Van Nei Hi Ka Tikho Me Het Yang Ka Lo Hi An Ne Chuan A Khom Zil Arab Kha Zevan Kir Ma Se Ke Ju Kan Mu Ve Si Lo Tru Ma Se An Soi Te Na Om Ngai Ni Ti Poof Ania Chuta Chuan Pathian Thui Kan Oi Pi Don Lo Mi Ti Hi Ka Ru Lang Len Me Mani Hey Pathian Ni Aro Pui Ko Me Sang Ni Le Som Ni Le Tia Sang Ni Le Som Ni Le Panga Ni Ruk Vela Te Chuan RC Plane Ta Te Pohen Om Hun Khor Thei Tul Tura An Ngai Ni Tin Kum Sang Ni Som Ni Le Paruka Pe Chuan An Tia Khovel Le Chang Kang To Don An Tia Ti Kha Sang Ni Som Nga Pe Chuan Khovel Li Adang Lam Vik Ga En Kim E Kan Chang Kang Don Tia Sang Le Som Nga Chakan Mui Ka Ring To Lo Ke Chuan Chai Chuan Khovel Thil Chang Kang Atan Ze Anga Pathian Sian Ni Pa Abo Til Nga Kan Ring Tu Nun Pe Adal Til Don Ning Ka Ring Ka Sia Chuwang Chuang Hun Tra Kan Nei La Yan Pathian Ni Nei Ila Hun Ni Akala Alia Zela Tuna Kan Thil Ti That Le Kan Thil Ti That Chin Chi Ani Nga Kan Thil Ti Sul Po Chin Chi Ani Nga I Thil Ti That Ngai Thil Ti Sul Tam So Poi Mo Khop Mai Thiang Lim Tel Tu Man Param Nut Lo Ti Thiang Lim Tak Nun Uluk Tak Mun Phim Kur Tak Kan Manangai Ling Ka Sia A Tin Tu Lai Kan Ko Covid Chung Cha Po Han Sei Ta Ila
coronavirus aleng se ema khoweli kan bui kan chi aya chuta chon ke ni ring tu te in nga na tur kan nei nia ka hria chu pathian chi ding ka hria pathian ai chu no dam na tak taki om lo dam na zung ila mo dam na tluan tling om lo re khowel dam doi chaber poila eng tim chu kan thile don tho tho khowel dam len na lei yan he lei yan ra dum a chu lo ra chia li alo chu alo par chu te to thil tha ai thil chi hian tha azar tam to zo ka ni te ka kai to thina varam kai chu kan ring chawa Israel fatibu kanan ramat heta ai kupta ram changan chokhan kanan ram khoi zule nut tu lo ram ka lu arin ring chama se alu te chu tlem te ni tam tak chu thlailera an tu lumani khatru ege chan pathian thun oi lo vai pathian thinim na chu alo ta a rul tu nei mi atira achuk luma kanan khoi zule nut tu lo ram lu tur kat an lut miak lo chút tiền cho anh cái đi po và năm cái in đinh tắc xiết bắt thiệt thu cần oi lô cần xong miệt khinh cái bữa sáng cần nôn cái đó tất cả nôn bụi tu cần đi xí đầu chuột cần lùm đôn cần thi về đôn cần ăn ram van ram khi cần lùm đôn lô cần bầu rau đôn đi cho chân bắt thiệt thu ý apoi mo em mình cả xía hey na china po kalau sai cái luat ta te po kalau phang ko ka zuka ai thalai tung de po nom ve hou trong trai ko tie amel po min zuk mel du lo niam le kan lo kan som na ka chu an lo ngai poi mo lo le me ke te ma se tu ra hi christian in yem nang hi ti ta la ni a ti tho mai thei ni tro zara di ki dem kan nu na yan khua avot kan te kan thuring hetari lo te lalpa ne tong trai tu kha chu vot kha anas zul zo kan temperature kha asang zo kami avot kha sang zo kami no kati in bual lo ai chu in bual nge chu an fire tong trai lo ai chu tong trai nge chu kan hlok ding ka ria tong trai ni mo pathian kan nei lai berani pathian này ini yang disi nun katong trai mol mero chuan kan in som po athanga ten thuai na nun kan nei bukang zakopa pathian isaka pathian chu kan pathian ya mana phat dam tu mana zeng dam tu mana mithi kai thong tu mana nat tin ram huai bol lo pe an lo pathian chi bai buk tu ra kan chu apaza thak lo em o kati mi po zun in ngama nghe còn son na po pathian for cover la te po lam roi e sumui ngai si ke ni lal pari ni kan ti lo bi kan pathian vi kan kal lo bi kan tru ka kal lo thei lo ne ke chu nakina chuan pathian tian la tiam ta ni na ko min kan lova lalpa ta nim ka if ka hello ve dam lo ko min kan lo lalpa dam lo ka va hello ve heng kami te perjo tilau chu kachunga tilau ni ti khove kalau kalan thu income tu tan trong trai tu tan ka som thin chia min ngai ke do thil dang kha i buai pui zo ka tu na chuan i buai pui chun som ro le van ram itana to lo ati huna lalpa kan va hello ve chu tiang ang kan la tiang tro tam tak chuan o kha kami te mai karo som thin che ingai thadu si lawa ati huria thlengdon chu achiang nei ka ria lazara le mi ho sa chung changa po khan ete ti kha he men kana makapa abram lazara khat akuchia sela kalai ti hunan han farro sa ti amiten le acho ei arwal pai pui do amiten kut zunga tui far sa po a it ngoi kha me ete ti kha nang le ke ding ka fa pa nang zong kha le khai ina ni kha tu na chon lazar nuam ve tai ni nang le ke ning kan ning kal po thin kan ning ka le ka thuk takoma nang chu i dam line thil tha i changa lazar chon tu na thil tha chang ve ni hi nang chu ina ni kha ati ta chon ani chon ka pa abraham ente ti u naw pian pui kala ni ya chu chu he ta kom nan lo ka lo nan lazar ka zu khri se ati ta chu dang gen ete ti kha
zol nei te an ni lo ma pathian ka thu hil tu ta le khuan an omalo an thu ngai lo chuan mi ti tho la thu pai san oi chung lo wang chu lalpa ring to la lalpa thu hil tu te lalpa mi te o kai pathian o ka ni ti kan pom thiam ngai ma se bible chen te ka tian ti ve thu hunanunga chuan zol nei dek ta lo chuan chu ta chuan ti a khabi so am chen kal su an rat enuti pathian kani ti te pe an chuak mek bokani ma na pon i wese kan isu kani ti kha om to hi ka chiar fu to pathian kani a chui chu kani ti an tam to ma se anilo bible a soi vek an ra atran en ru hunanunga chuan ti tlan te meu po an ti der the na ti ching ne beram vun sin atin ka ria anga i an lan tur thu ka sini an thin lung chu ching tia bum na mas akora chuan thaber anga lang chi tiang te po ka kan lo an lo chuak se don ani ti kha bible mi ria amara chu kan ngei ventur bra zo ko chu pathian chi bai bu khi i ban san lo an zina ta lo choru ti tun hun hinin ka ria vai khat chu Christmas ani a thian te khan ti lai le ti fair lai ti veron ti ngoro ka ti lo me kai chu ki in ngai lo chin pakti iwa pa lo vati kan pa lo le phot tange ka tia thil sual tia pa ai chon thil sual ti lo pa in su lang chu ti sa ka ngam la tu ma se thil sual tia pa ni ai chon pa lo ta ka van ram lui ka tu zok kai chon kan i thil sual kan ti ngam lo na kan ti du lo na kan do le ta kha kan huai sen na chu lo ni pa dan chi sang sang ma khang su no ti kha ram huai hin lau view mai thei sin ke chu ka lau reng rai le pathian mingin pathian khoi na zara ka chau chu ka ti lo lau dan hin nang lo ni huai sen dan en chu wang chuan lol pa hiring na pathian thu kan oi chon thil su le ati thei lo ama chu pathian thu kan oi lo chuan ma thil sual ti thei tin kan ma yan thil sual ti du na le thil tha ti du da om ve ni antia mitin ngen van tir ko kan ne ya veng tu kan thil ti thale kan thil ti chia thi an thil reng zang en te ni chu chon i van tir ko khan i thil tha ti kha nge asrianga tam zo ai thil che ti i thil sual ti kha hun ni aliam me ka khong inu na liam me ka chu wang chuan kanin bu se hi angai ni kan buan te ti sa ti san ni silawa kan mi gule kan deng khret min ti boy chin kan pang de pa phone kan da ang yan kan bulai iso kristai om vero se phone kan en tamangin bible te yen i chiar tam tiang u kan mum na chole kan da mai cross til ti ti mang chuak tun ka phut chu ni tu nan christian pui te u cross a chuan kan dam na nia cross kan thiang lim na nia cross chu setana ne na nia cross chu kan nun na nia chu cross a chuan thil ti theina po omani ring tu te kan chuan ber to chu cross hi ni thoi na vai na lisu krista kan la lisu krista pang cross anu na hla na apa thu oya avana don em tru kan pu mo kan lu te mo eng mo na chu na chona kan lam chung a kan lal isu krista kha chu ling lukum an khuma thi zoi zoya akuta thir kanan kheng lu ta a thi zoi zoya na chok na pakhat ba an pelo a se hel kho mai atur ku thak chu po chu ama wang dang le ke sual wang khan ana a nung chugin chu ta chuan anna ka chu sipai pakhatin a han chu na thi sen le tu luang chu ka nang le ke kan bol lo kan dam na tui chu lo ni thoi na wangin chu man ke di poi pathian thi oi lo thei kan lo thu pe po thoi na kan ti khatru thoi ni neng u
ปะเทียนทูกันอ้อยพุทธจนกันมัวพูระวังปะเทียนทูอ้อยเลยปะเทียนดูเราดานะหนุ่มบกกิโลมัวพูเลยทีทูอ้อยนุ่นอินเดียงตาจนเลยสุดอัตัวตาอันนั้นอวังอินโคเวลโปโลทีมังลุงปุยอคิจตะปวนซาร์เบียกันปวนซาร์อะไรตะกะนี่ปนเมลอันงามโลทิมอันนัดดานตูจุดรู้จุดเดียงคบกันตานนุนนับเปียกันตานอินลานโซซีอามาตานิกันไปอินลานโซซีเราเองอันน่ากันจะทินลลิสุไอทิลดังบวยปุยกันในทีนะคริสตาไอทิลดังไฟกันในเฮียนกันลัลปาริรูอันนั้นทีนสินลัลปาริรูอิตินเวฟอินการิงลัลปาไงอิติลอมทินเสตนะลุนไงตัวละกันกงจอดแต่ดิกเราจะอินเสียมทักตันมึงละทั่วนันนุนอินเอเซลังหวยเซนตะกินคริสตาตานอีเป็นเซลังอุตีอินกันนิสโซเมกันที่สุดเลยกันไบเบิลจังเชื่อตักเตลัลปันกันซาตานมันมีสมสมเซกันจงใจไงลัลไปถูกกันไงครับตัวเตฟังกิมลูตักเตเฮจันเดลโตตักจังกันตีชัวเลตักเตฮีมัลมินสมสักเลละมินอินสักเลมเจมังไงเนี่ยมินเอ็นกอลทีนมังไงมินเอ็นสักทีนกันโลเมมังไงจนมังไงนะเวกช่างเลตอีครอสกงโซเทเซลตัวละหวยสนักกันในที่นั้นถ้าเราที่องค์ปุยเกิดส่วนกันดิริมตัวมินปมสักกังเจหวยเส้นตะกันนังมาจันตูนังมาในตุนเทตุรินเละนัลปาหุ่นโลอมเลเซลตระปอลัลปาคุยรงบอลได้มินในที่ให้ไอเนสโซกรงบอลนะลัลปากันในเซลเทนตุนมินจันปุยมินกายช่วยและตุรีอีคุยจันปุยนะกรณีละเราง่ายแค่ตัวแต่เราคิดตัวส่งที่เห็นนะพอยันจุเล่ชายที่งาลัลปาทั่วนุ่นเนลัลปาอันเห็นนะอิทิลที่ที่มักตักเห็นที่ดำเราน่าเลยหาสังตัวเห็นนะพอลัลปาดำเราเห็นที่บุกจิตนี่คุยนะกันลัลปาสุคริสต์มินกันรอนดีเลยอาเมน